Ka lo yes tawh si a. Mahse tukin zing lamah tlemin kan ziaum deuh a. Ka khuh nghek nghek mai a chuvang chuan ka inbuatsaih ruh ang reng khawp mai a. Minute sawm bawr vel hun hmang tura inbuatsaih ka ni a, mahse tawng vak ka harsat deuh dawn avangin sawi vak lo ta mai zawk ila thain ka ring a. A hmasain Petera thawnhnih bungkhat chang sawm thu hi tawi te an tar lo ila. Chuvangin unaute u, a kohna leh a thlanna che u chu ti nghet turin taihmak chhuah leh zual rawh u. Chung chu in tih zawngin engtikah mah in tlu lo vang tih a ni. Hei nimin lama kan President thusawi kha ka rilru a tlan na khawp mai a, tun hmain i ti lutuk deuh mang e aw ka ti thin a, a thusawi hi ka rilruin Kohhran upa tam ber, Pastor tamna ber, Biakinn tamna ber, inkhawm tam ber State-ah kan result hi Corruption luarna ber, age tamna ber tih hi a sawi tam khawp mai a. Kohhran hi kan ngheng lut, kan nawrna lutuk ang em tih te ka rilruah a awm thin a ni. Mahse kha niminah i thil nalh lo deuh mai kan han hria a. Upa Lalliansawta hi Ka mi hriat chian deuh mai a nia. Kum 19 94 ah upa ordain kan ni a. Ka senior ve fu tawh a nia. Presbytery aiawh te hian Meghalaya ah te, Manipur ah te, Nagaland ah te ka lo kal fo tawh thin a. Chungah te chuanin a phusa pawl tak a ni thin a ni. Tin, kan Synod Office ah sawn Ramthar Board ah te Executive Committee ah te kan thu ho thin a. Pu Sawta hi ka ngaisang ru riau a thu hi nei tha a. Mahse langin politics ah an lut a keini te pawh kan ni tho va. Kan MDC a duh lohna lama khalh kawitu party leader a ni tih kan hriat khan nimin atang khan ka rilruah hian a tla vawng vawng mai ni. Engtin nge politics kan khelh ang? Hei party kan awm nual a, thenkhat chuan Pathian leh kan ram tan te kan ti a, tin tuna kan sawrh kar lai ngei te pawhin Pathian thu nalh deuh an hmang a. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le a mawi a ni. An han campaign tak tak chu Kohhran ho hi kan unit te an ni e ti khawp hialin an tlang nel a. Mahse a rah hmuh tur a awm tawh lo ni hian ka hria a. Nizan pawh ka ngaihtuah nasa khawp mai a. Heng ang hi kan party hian i ti ve lo teh ang u. Dik takin Psalm number 15 na hi PC Brigadier T Sailo ho a kan chet vel lai khan hei hi Theatre Hall ah khan kum 1976 PC party lo pian khan innghahna thuthlungah a rawn puang a, kan bai hat vek mai ni. Kan tui khawp mai. Vawiin thleng hian ka la bai hat a, a that pawh a tha reng a. Amaherawh chu bjp te hian hetiang hian Bible chang tarlan leh voh bik nei lovin hei kan hnunga hi kan tar a, kan thupui chu a lo va tha em viau tih nizan chu ka ngaihtuah chhuak a ni. Kan Pathian hming hi a naranin kan lam ve lo. ni hian ka hria a, hei hi kan ti fuh hle mai. Midangte tana malsawmna ni turin party kan ding niin ka hria a, chu chu kan Prime Minister Pu Modi-a pawh hian a tum a ni a. Chuvang chuan keini Christian state-ah hian thil kan duhtui lo sawt ta hle mai a, kan Pathian hian min hnawl ni hi chuan a nei dawn a ni awm mang e. Hei workshop ah khan in lo ngai thla ve in lo chhiar ve tho in ka ring a, aah. Upa Doctor PC Biaksiama leh mi pakhat inkawmna kha khang te kha ka ngaithla nizan chu ka mu thei lo deuh bawk a, ka nuih chuan ti zam reng a, kha lam a ni lo, kan ram hi Lalpan ram a din duh tlat mai ni. Chumi zingah chuan party ah hian Hindu party, Vai party an tih te ber zawkah hian policy kan lo nei tha ber, inngahna kan nei tha ber tih hi nizan chu a hei kum sang hi 14 ah bjp ah kan lut a, a rei ve fu tawh a, ka inhmu chhuak har ve khawp in ka hria. Nizan chu ka chiang viau a ni, Bible atangin. Chuvang chuan he kan kalhmang leh kan policy leh kan thil tih hi i ching zel teh ang u. Chuvang chuanin unau te u, a kohna leh a tlanna che u chu ti nghet turin taihmak chhuah leh zual rawh u. Chung chu in tih zawngin Engtikah mah in tu lo vang. Ka rilrua Pathian thu awm hmasa chu hei kan GS bulah pawn tawi te ah tawi te pawh lo hmawr ka hrilh a mahnia inhnuai ah hriat chian leh zual chei ka va duh em tih hi a nia. Hei ka dam lo vangin hun ka neih min pe thin a ka hmang thei lo a ti kha midang an ti zel a. Ka sermon hual a nih vangin vawiin hian ka hmang Duh lo mai pawh a sawi tur ka ngah ni. Vawiin chu ka khat ve riau a mahse hritlang awmnai min buan tlat mai a, ka sawi tam lo mai ang a, khang kha kan sawi theih tawk ni sela Pathianin thu kan zah ta malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa engkim ti thei kan Pathian. I khawngaihna te, i zahngaihna te avangin kan nung, kan che, kan awm a ni a. Hei tun hunah hian heti laiah keini dam tlak taka kan awm laiin khuti laiah kan hotu Pu John Barla thiannu chu tun hunah hian chatuan ram pan turin an buatsaih mek a, min lo kalsan ta a. Lalpa kan Pathian, Pu John Parla hi Mizo te tan mi hlu tak a ni tih kan hria a. Chungte vang pawh chuan kan rilruin kan tuarpui tak meuh a. Amah Pu John Parla leh a fate zawng zawng tan Lalpa kan Pathian i thlamuanna, i thil tih theihna an hnenah thlenna, awmpui la thlamuanna kan duan tan kan tawngtai a ni. Lalpa kan Pathian hei vawinia keini ho pawh political session a nih rualin thil lawmawm tak hmachhawn kan nei leh ta a. Nimin lamah hlim takin min hruai a, vawiinah pawhin hlim taka mi hruai leh kan duh a. Kan program te tluang tak leh tha taka kan hman theihna tur leh hun lo kal zel atan pawh a bik takin Lai Autonomous District Council te pawh nangin awmpui la, eng emaw harsatna a lo awm pawh nghet taka ding ngam turin pui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hming kan ti le. Amen. Pu Changlian.